ka channel thir tu le ngai thatu song te chi pai vek ule tun tuma kan en hau tur chu Isua nei ka du zawk ti hla alo pian chhuat dan le he la phena chanchin ro pui tak om hi ni Isua nei ka du zawk ti hla hi ring tu te zinga hlalar le sak nuam ber te zinga mi ania he hla hrelo kan om kher om love van la sailovan thiam taka ron sak phei kha chu mitam tak tharau lama min ti chak tu le kan mit tui ti tla tu ani kha he hla ro pui tak hi rosemary phu ania ma se hla thuk ne phu ani lovin puam anga phu ani ti chuan he puam hi zai thiam lar tak pakhat George Beverly chuan sang kha zakua somthum pahnih khan alo mel riata tuna kan sakthin ang hian a thuk a siam ta ni he hla phua tu rosemary hi Martin Rosale Bertha Rositefan nei chunania sang kha zaria somko pali khan Mrmchannel New York a pianga rosemary pa Martin Rosa hi zungol veile sa khona ngai sak ngai reng lo mi ania anu Berthairo pathian ngai sak mi le ring tu thata kani thungani pathian ati e mawang le apasal tana nasataka tong taina chuan ra achuata apasal Martin Rosa chuan azu in thin chu ban sanin apiang thartani anua phei chuan Milary pa Martin chu rongbol na lama in mang chawin an chen na Mrmchannel Baptist Kohrana pastor ani zui ta nge ni ti chuan rosemary po an loina Kohran tlangwal pakhat howa tanen in ngai zong chawin an in nei tari tu khat chu rosemary hi an chen na in kianga leile ta chuan a tei kwal vela chutia tei kwal vel lai chuan apa pian thar dan ti chu ngei to in apa in apian thar hlima testimony asoi he khovel rang ka chak le lungtlu te a in Isua nei ka du zoka in le lo thatak le sumina alei thei thil dang zong ai poin Isua nei hi ka du zoka ni tia asoi chu ngei tu chuakin chu mitlaya ina le nu chuan apa testimony be chanin he puam Isua nei ka du zok ti hi aziak chuak ta ni vandoi thak takin December nu somni pariat sangkha zakwa somli parukhan rosemary hi apasal howa chuan an chen na Mrmchannel New York a boral sana tin rosemary hi piano tum thiam tagania apasalin a boral san nuwa po hian piano tuma pathian hla sak chu a in om tleina berani apasalin a boral san nu hian a piano thiam na chu rongbol na atan mangin pastor fa te chu a thlonin piano azir tir thinani hetia ti chan chu an lo len huna Kohran tan an tangkaya be seiwangani rosemary po alo upate utewa sap housing an na lar tak Parkinson's disease chu veita a hedat na wang hian akut veilam chu che hlei thei tolova ma se heti chung hian pathian fakna hla sa in piano chu theilowin ala tum thinani chu tianga banglova pathian a faklai chuan kumsang khazakua somruk paruk khan a fakthin pathian hnen a chol ve ta ni ahla thuk siam tu George Beverly chanchin soichun zom ve ngalila kumsang khazakua somthum chhovel khan George Beverly na thona New York khopuya insurance company chuan an company sum don na atlak niam na sap ema wangin thoktu te hlo ti niamani tur thu an puang ta a tlangwal kumsom ni pahni mi lek George Beverly po aril ru buai khermai tuna hlo po hi chungko han in chomna tham ani lo lain chutia hlo ti niam ani le zel chuan ahmalam hun chu engtin nge ni ta ang nupuide na in chungko adin ve theidonami ti tein aril ru buai hleni chutia ril ru buai le mang ang taka omlai chuan New York radio station pakhat chuan a othat zia le nal zia chu hriain radio artist ni tura zai chin turin an som ta hlau maya a han zai chin chuan thiam an tin an du ta hle maya radio artist nget nia ni tin azai ti chhup turin contract sign pui an du thu an ron thril ta maya George Beverly te chung kwa po an hlim hle ni George pa hi pastor ni in pathian rongbol te chung kwa an nia George po hi biak ina pathian fakna hla sain azai thinani chu wangin radio po pathian fakna hla chau sak adu thu a han soi chuan radio lam thu nei tu te chuan pathian fakna hla chu Sunday a chau an ti chhuwa thina wangin latam zok chu khovel lam hla a sak angai don thu an thrilta a
a o that ema wangin khovel lam hla sak chuan khovela alar chuakin mi hausa tak ani thuai an rin thu ten thrila Josh apo aril ru buai tamap mai in ngai tuari deu adu wangin hun peri deu turin atila Josh chu ai ngai tuana sa hle maya khovela alar dan tur ziat e han ngai tua tlangwala no pang takania nula hawin an ngai san dan turte sumron lu rui dan turte a han ngai tua chuan leng ziam lam sak du na te po nei rumani a piano chu ti return ta zeu zewa anu chu na ngai tua ta em maya pastor chung ku an nia an fapa chuan khovel lam hla alar pui hlau mai chuan a thadoni na hrelawa a fapa chu khovel solin a chim pil mai hlawani ti chuan in rin ni zana chuan George anu chuan Rosemary puam zia ngei mai Isua nei ka du zo ro tuber ain atani ka du leisum zong nei ain ti chu a piano tumna a hlasi a hoda na chuan a lo da a ti chuan George chuan Sunday in khoma sak tur zir tura a piano ma a han thut chuan chu thuziat chu hmuta a George an han chiar chuan aril ru khoita em maya Sunday sak tur alo in ro man sa te po chu ngai tua zui talovin chu hla chu a thuk a han siam tanta a piano chu han medria a sangal ta zela Isua nei ka du zawk ro tuber ain atani ka du leisum zong nei ain Isua nei ka du zawk haram le in ain akut thir khen min hruaina ka thlang zawke ati zo nu chuan hla thudang arun khen bel zela Isua nei ka du zawk choi moina ain rin oma ama tan klat fo ka du zawk Isua nei ka du zawk ming than na ain a ming thiang lim tak chu choi ka nuam zawke alo ti theida ni chu hla chu a thlu ka siam zowa biak ina thinlung le ti tak zetin asata a testimony aro pui boka mi te thinlung a khoita ema Karlova khovela deng chuk ta ngalani anua chuan radio station lampoin pathian hla chau a sak chu phal sakin contract an sign pui ta thawani Bligra hamatenen po anin mail hriat chhota zela Bligra hama crusade na te zai thina mi te thinlung a ne em thina ni Bligra hama video tam taka po kan lo mu thin kha George Beverly hi kumzale pani mi ni in kumsak ni som pathum khan ro puina rama alo cholta a thi tu apo he hla hi chuan mi te thinlunga thu ala soi zela voini thlengin ring tu ten kan hladu berte zinga mi le kan tharau nun min ti chak tu hlaro pui tak ala ni chunzom ta zela ni hi